ole ama sign he story ngai na tu ten he na ngen na hei ka thian nu Jones Melly boy thlung hian story lam aron da thar ve do na story lovers tak tak phei ka chon ama hi chin thre chiang anga story writer that tak ani comment a hina channel link kapina lova subscribe ve kula 1k tal tin ti rangu in fel kha story ngai nom tak tak anga nia chon he thon thungai thlapai ri lo thon thu pa ngai kan du ti hotan po khan ta hian thon thu tha tak tak ron da thin don ani le vakal khukangu karon check la donia chia tanang le J.Lalrosanga Bung som ni pakana he video hi ilo lut pal ni chuan like kha ilo pe venga idu zong ni phai chuan ilo subscribe ve donia ole ma sign thon thu phua chopani ti min shet sakula fan fiction ani angin anma ni le an chet velna karon mangani maya aba khi chu ziak tu suang to na le zel din nani thu takla taka min lo ngai saklo turin kangin sa cheu Mizoram lama a khun chep le boina tam takal sana ramdanga inti thoveng tura aresa jin hlan chuan ma filitele icon ho chulo in beronin lim limiteina vakala anu le paral na pek pa in thana hun limom takwa man puyan tuma taite le lim limi chu anin be thato le a zantin hian anin be ve ta fawa an mi zia lo in angin anin nel dun ta phiana anin khom thai phian mai lim limi chu taite chuan engtingai lo hodon tina zota kaselo kar le chun karon ho karing dorpo in biak remna kan nei vek toa next month first week vel hian Delhi lama ka chukang ti in an ma hun chu an soidun siam siama taite chuan chu are sapoi lo ngak thleng man don lo ni mo ti na zota limlimi chuan nia ka ngak man to don lo ni hi ka ngai lo mo tang chu ti in are sa chungchang soi chualo chu tum hlea thudang soi pui da ya tuma taite chuan ngai fal bi ki nei anga a han ti le khera limlimi chuan ka thian te pan hi ka ngai falanga abak chu inin angvek ka ngai vel vek cheu ati chuan taite po chuan a soi chun zom pui to lem lova ai kon ho grupa chuan taite chuan an kal thei don le don lote azot kola thei chun du rual rualin chuan laman siam sap sap lama ma filin nen chuan kal nge han du thunga ma sen pan hi chau chuan watlo chu anin thlasung ve deu sia a hu hawa kal thei ram chun du ni hun kal ve bek bek zelin are sale tim te po anom na huna chuan an hlimtlang lea mun moi sang sang tloin are sa mu chak em James Bond Island te chu tloin thingtlang atanga sailian ti taka tuifin ret tuipui champut chunga te chuan a han dil ral hleu mi amaya dil ral hin an ko tuidam dilo atui thiam lutuk le atui ngam lutuk chu akal pui te chuan makan te thin hle are sa churam danga po a are sa renga a hlim berale a boruak ti nuam tu bera tangin ama chuan chapau na mu tu reng renga omlo chu tak chuni a fence ten an mu thina an du zual em thin na chan chuni a pui te nen chuan an hun ol nei chun chuna po chuan ti le in kom rengin ma filin en po chuan anin betam lo viawa ma se ma fil chuan zorama boy takina oma hun thola nei ve chuna ti in zukti boy chen chu tum lem lo ma se anin be khat lu tuk chuan a oma tinuam lo ni e khat chu ma fil chu an pol thil vel boy puya a boy em line phone number pakhat ala hriat ngai mi lo hne na tangin phone call adong tat mai number hriat lo hi pick up vak du lawa ma se chu mi tum chuan enge ni hriat ni rang lutuk mai hian a pick up vata a han chang chu mi pa o thum du thian hello miss mafel idamo aron ti chara mafel chuan damalom tungai o tina lo chon vata chupa chuan jona kania mania ron kal zinga mi kha minla shem mati chuan mafel chuan kavan shelo chu tiang ngot chuan tia ngai tu zui ti hriat tak chuan aner deuh nu nga jona chuan ko o tang chuan han ngai tu chin ve shim shim te a han ti lea ma feli bok chuan ka ngai tu ngel pon ka hre thailo ka hriat than deuh chu ni la io hi danglam e mai ka hre e me mangche kanin mukha taniang zalo taka noilui chung chuan a han tia jona chuan tak taka kan party kan ron len kha aron ti taka chuan ma feli chuan hre chuak vatin e pu jona thana khamo ka soi chian em kha sar karon zom lawang ti na changa jona chuan pu hanin ti te chu tlangwal na khat kalani hi o miss englo kha kha chu ka hrialom I thut luk na kha min chan ma khan ka hredai tolom englo thil dangania karon biak chan chu a han nui suka senior nu po hian a zam thei ve thoni hi a ti pa chuan a han nui soi saka ma fel chuan englam nge ni hei ka buai khop maya tin thil ti mol mol pa chuan a chang liam maya jona chuan ani chuan hun tholi nei hun zan vela karon bedon chem ni man dewa soidun chinia atia a khu deuh khara ma fel chuan ole politics chungchang ani lote chuan zana min ron kol donia
ti in phone chun da a phone chu han ena are sa message reng om lo aril lu chuan ron ho to mai se han ti ruma ma se zalen le thoveng taka chu tianga han om chu alum pui boxi anin biak ve lain a om pui ten chuan an rile luka anin bele man thin lo ma se alimani ti sia chu chuan ati lim ve veng thau are sa chuan a fan ngai lo ram chu fangin a om na hmuna piang mai chu nuam ati thaizel maya ma se a thin lungai ro zoram tluk a om lo ti chu aron rinon ona reilo te chau la cha ma se zoram angai to hiala hun tholan nei piang chuan pumal somanen chuan pathian thuwa ti in thil tam takan soya are sa thin lunga thu soina sakhop mai tin aril ruwa hian hetianga an ti ma po hian hetiang thu hi a om reng to thina angai to na chu kal thui tak zetani ma se tunari chuna om na mun chu enjoya chu hun reilo te chu hlim taka man chu tumani an mun dona chun ma fele chu kolin ma fele chu lo busy tlat mai are sa chuan a han off wata ma felin are sa kola mu chu abiak pan hena chuan jona hei kol poi mo de ho ma kol kan han chang lok nidanga kanin bele donia ti in kol chu da are sa chu kol let wata are sa nen chuan ti mela are sa chuan ril ru thilom te chu hril siama ma fele chuan ani mo ma se chu ti lo de chuan thailo em ni ati muang chara are sa chuan ka hrelo le karon ho huna kan soi dun donia ti in chulam chu soi to ri lawang ati zui zata are sa chuan tungai lo kol chekha atia ma fele chuan chuna minron betu party ho thalai shoi to khania ati rol chuan are sa chuan I ban san do ne mokatia alo ti ve wata ma fele chuan ban san to e thil dangania tina nuiru ruwa are sa chuan inge nui eng thil dang nge soiro tina zot leya ma fele chuan a haulutuk ati tlat are sa chuan I soidon lo mo ati leya ma fele chuan I bial nu po kalani lawa in soifia khera ngai lo ati tlat si are sa chuan chu poni se boss chuan kitte chu engkemen shil thin ati deu tlat sia ma fele chuan taka minrot ngai zong ve ni kha kalak lo lutuk tur veng tu ni kha nang ilak sia alo mom top ati zom zata are sa chuan I over lo be thato su kompa ngai chen lo komro hoto mai ka du ati thop sata ma fele chuan chu yom na chu nuam vak na nge ati chuan are sa chuan nuame nangma chu karon ve ni ngai tlat ral khada tang ringot chuan kanin veng him zo don lo ta tia ma fele chunuin I over e maya ven rol kani to lo hi nuam ti deu khan han che mop photte ati che chu nula ho ma po mo rang deu hian alo tia ma fele chuan a ai rang main no bich phai chu kal lo la ka ti mole I chak otot boxia tin an nui du na are sa chuan a teu lo zana khan kan kala ka favorite place ani ngal imo an mel lo thai lo war to kinatia ma filipo anui chuak hiala imi thi chu ler ve ni tin anin fiam to na chotia anin biak mek lai chuan an thian te hawan ron langa chuale na turan nei awangin ma filine na anin biak na chun te top le taria khamlo takin anin thla le ria ma se apoi lo khonun za nga yanga mizorama ngei an lein mule nge yang ni vaile shetin aresale pumal so machunin kom ngei ta hleya room khatan ri adun boka wangin sharing an nei na sa pathian ina shoi dan ro pui tak te sun soi don thina pumal so machun gospel saturina du viawa chuti rual chuan mi thu soya wang ringota rel ru thak chu aresa chuna tum hau lo love song le gospel hi akal kop thaya ahuna gospel sale mai donani mi in na chok na ta nan man po then khatin an rui pui lain mi nan dam puya thil reng hi thalo zong mang du anom trak chuan tha hi om big reng lo gospel po sual hi an mai kora mi na man chuan sual poi tak khoina ani ve thei tho miawa chutiang ngai tu na te chu anei bok ma se athin lunga chuan pathian thulian hle thung engki ma chuan pathian ro pui ziani tinina mu fia tula a mu bel zel bok chu wang chuna hun puma pathian rong bol tu nia gospel sak du na te po chu aron nei lian ve tiala pathian ko na oni nge ina hriani ma so ma chuan a experience atangin thil tam takashila chu chun thui takin anuna kai hroi te poni nge yang tin thailand akal ma tang to khan tui takle nuam ti em anga zai khanai ngai to loina hria engkim chulem ni mai hena hria mi pui nan du nia hria tangkha apet to pa ama amana zaya feel thin le abo ruak nuam takang kha anei to lo fo mai ni khachu tui finriat tui pui champut mai chunga chuan longmoi takan chuanga
are sa chu lung malama chuan thuin tuipui bo ruak nuam tak chu dongin clean tuipui a han chem phone del te chu a thlir deuh dewa a hmuh theih chin zong mai chu tuifin riat tuipol rui mai chuan a khu phei veka chunglama van a in phar duai mai boka a kha tokin thliar kar an hmule zau thin bok tuipuin chok phone vel te chu uluk takin a thlira angai tu na chu kal thui hle pathian thil siam moi le ro pui tak te chuan anuna thun soina sa hle a angai tu na chu kal ding tak zetani heng tuipui chunga hian tuidam no pang sawa ve thin school ban ruala dil tuia zuang lut mai thin no pang har ve satlia mai kha longa chuangin atol delang ti ring phangai lova angai tu na po alom chin ngai lo ma se tu na chuan khovel pang le lama namdang te chen narama tuipui chunga aleng vel me kani amit thla ahun masa te aron lang zuta thlona a han chuang ve tamai te chu makatia mumang khovela la chenga atakrama let le lo ang mai te chuan a hanin chana mani loka tuidam le darla kong chia le vaivut khovel tuara a chelai thom tha a alkadra khu le vaivut khu ungkara rod roller khalve mai sumo service tu rom changa aizol movele chau thin khan hengram mi ho satam takpoin an fan thailo chu afang me kanisia chutianga angai tuana koma aum rek lai chuan mal soma bok chuan thum chur hian aron awle ares chu angai tuana khovel tang chuan ron har chuak le zukin a thian te lo hlim le lo aw chel chul chuwa join vele ngalen mal soma vloga chuan a hlim le har ber video ti hmunom ber tu avani le tani an longa chuan tlai ni tlatur thlir pa in zanria an kil ngal dona tlai ni herliam tur ni zungin tuifin riat tuipui champut mai chu aron chhun tle siara ni kola senphut to bok chutiang ang huna chuan chutiang hun moi chu ataka ngei amuang ti po aring ngai lo ma se chu hun chu atong mek zel sia ni chu herliam ria ya tuipui chu adul ve rui hian a hriata are sale tin te chuan tuifin riat chunga tanga tlai ni herliam tur thlir pa in zanria chu an aya are sangai tu ana ero mizoram lo langa heng anom na hmun moi tak ang hi nei ve lo ma se an tlangram pong thlu mai thingle hnim hringin abo chuk te chuan zun an nei zok hian a hria heng tuipui champut mai le pol rui mai ang te hi nei ve lo ma se tuidam daya lui te tuiluang ri her te chuan alung le na akai tho zoka heng long ro pui le moi tak ai chuan an dil ral ngei maya mau pu mai poin a thin lunga mun a changlian zok hian lina hria zoram nge chu ti in aril ru chuna phun ru sepa alo tong chuak hi laniang abula phur le hlim takalo vlog me kumal soma chuan engtin moi ti alo ti vat are sa chunui sukin engma mole atiliam maya ni a herliam ta ka chuan an thlen na hotel lampan vele to turin an long chu a herlet le ria ya ni aliam ve bek beka lim limita thian ho po zol khopuin ron chuang kai le ta an chung te chuan ruata le pui chu hrathiam takin lim limitein lama chuan rian phal saka lim po chuan angai em mai sia an chung ko thalak te chu enin amit tuilo ngam le triam thin a thian te chuan nem thiam lo ma se abulan lo ve ni ti hriat ngot po chuan a thla atimuang ani aizola chum do na bultran atum chho tuma apain arin tok ziate abultran nana lona puk sakbaka an huan rama shal hial te kha angai to na aron lang zuta o hun liam to chuan amit tu kau chuak reng to do na ni hi a chuar chu han ena ina lu atran tira anu le pain an ron pui zoi laya apa siam sak vek khalania anu khan adu dana lo sei zuta apa khan phun bulbul chung khan lo ti sak ve zela an nui ho dar khania tuna chuan khang mui ri te khan engtika ma khovela hian thom an chuale to don silo an dor shalna te tifel tur le khapoi mo te tifel tur chuan an thian hoin an chuaka an doran wathleng chu bazar thom chu ri lui ma se hlimhlimete thian ho chuan are duk hian an hria rota hian an na thona ma saber le tun thlenga ala thonom chun chu hlimhlimi dor chu nia tin puipo college zo nuwa thil danga ti ma in hlona na man tung mai khania arin ai nuamatia nadang zon po tum to lem lo khania ma se tuna chuan an vai mai chuan an hranangai to don si o thina zet thizong arong luani rota chuan oi ka ku wa cha ruk na thin hi ka ngai do ne ti pa in tuk ver sira chuan achila wa chak le zuai
pui chuan laruat khata chil chak to su kan ti ngun nen iwati le sham le tin anui kur kura ruata chuan a hawe tun bak ka chak to don lo ti in anui ora chu dor lian vak lo chunga chuan in hial bap thom te anin vin tur ri te an lim nui ri te chu an benga chuan a ron rinon ona an vai mai chuan an mitui aparol kiang mai an dor lei tu te churon kalin engkim an ti fela tuna chuan an thian ho aizon na an du angan chet vel na mun chu mi kota an hlanta ruata le pui chu aming chuan thok tu mai chaw ni ma se an ril ruwa chuan dor nei tu ang mai an nia le khan ti fel laya hlimhlimin an dor ming a han en wang lai chu pui chuan muin akuta wawana ruata chuan hai hi kalo la thang ka kol thadu tin an dor ming an tar chu ala tharuk ruka pui chuan hlimhlim enteu dora thala khawna chu kan nga ma se dor ma kan dor ming langa la khaw nei kan nei lo reng pi eman chuan khonga in thlamin lo lak sak lok mai tia in thlasung tak chuan a han tia dor lei tu nu chuan te reng mai tin an dor ming le an dor lang chuan thla chun la hau ta ni ti chuan engkim an ti fel nu chuan bazar chu chua sanin anin lampan tur chuan anin zui le thama taxi manglova ke ho an tuma an kal ho naka mana ma felin to na buk khan ma feli motor khal nen chuan anin tok le ma feli chuan han au mai atuma hlimhlim hing chu thai ngil thut ruata chuan lo muin a so uma feli tin a awak ma feli chuan lo huin motor park thaina tur laia chuan a lo dinga man ho tak chuan an phei naka hlimhlim chuan engeni ta van poimo mel ve thol hop lop chuan a ron tia ma feli chuan engni lo ve ka ron mu thut chuwa hlimhlim ka mai ka tuma emin kan thei ngil thutalom le tin anoi sen pui chuan a mai chiat pui mani se a smart tin chelo ti tak zet alo thlir dau dawa ma feli chu tong chun zom zatin khoi kal tur ngen ni tin han zota hlimhlim chuan hei kan dor vel chungchang kha le kha vel kan ti fela nang khoi kal tur ngen ni zok tin a zot let wat ma feli chuan ho ka tum me ka lo chuang ru ka thlang cheu mel lim sang chuan atia pui le hlimhlim chuan angai lo ke hian kan kalmayang in thlasung dui chuan an tia ruata chuan kongkhar hong nulin oi ka ke kham lutuk lo lut mai ro a pe ma te chuan tiro uma fel ti pa chuan ma fel chu enzu ni chi mai lo lut ru tin anui liam maya hlimhlim chu ma chuan chuang vein ruata thutna bula chuan pui chu chuanga hlimhlim le ma fel chun ti siama ma fel chuan kumno pangte ni sia aizon na a han din te chu angai san thu shil mola chuti rol chuan no pangte a nu le pa chan chu ator pui thu shil siamin a experience te a ser mola hlimhlimin chuan an ti tuihle an tlan pa chuan an veng kong chu a shil zela koyan thlen chuan ma fel chu tlan tlang trepin ruata chuan veilama alo tivak an nui dardara ma fel chuan apa rong bolna wanga hun rei tak anom to na an chu sana ngai lai hun chu ngai tu chuakin a shom zia chu hrechianga hlimhlim chu fuin a hnem ve siam renga anin zon chuk thla chun thlenga tlan thazelin an kot zol chu an thlengta rotale pui chu chuk watin anin lam chun pan maya ma filipo tlan let le maya tum hlimhlim chuan lo lut vela tina soma ma fili chuan ngoiro atlai to sia i buayang tina chang maya hlimhlim chuan buailo ve so rota son ai rong bolain te thiam ovara kan bol ve hi phal meu lo chuwang chuan buaina tur om lo nangma zok i man hoi mati ngal zata ma fele chuan man ho thua chuan man ho love nia yom lo wang to don sia ron lu masak na berle nu nong ber te po ani mai theisin ti in motor chu pak tha hlimhlimin chuan in zui lu ta chutian lu mek lai chuan hlimhlimi phone call churon rin taite phone call ani hlimhlimi chuan a han lawata taite chuan voin chuin chuak time ni hei karon kal le man tangang lawa moi nen program kan nei do na tinaron soifia ngal chara hlimhlimi chuan a hawlu tu khai kan thian hoin kan chuak khawa boina omlo I ho to do nemni tina zot let wata taite chuan engtika nge del hi a chuan chukitum tina zot le a ani takala chiang lawa karle engtike mobira niang tia changin ma fele chuan khoi ber songe tin hlimhlimi chu anin chu zota hlimhlimi chuan so jok so uma fel kan belok o karai lawang tin ma fele chuan ole kalo walu tange ti pa chuan hlimhlimi in lam chu pan phaya taite chuan kal nge kher chu itumamo tin la cham turin ala doni ti hriat tak chuan angen ngol o deuh hian
kal lo mai la a han ti supa hlim po chuan kal lo chu ka chaka ma se khulma chung te tak tak an oma an kiang ha dam chu ka du zo kani eizon na po ol sam zo kang tia changin an ti dun mol mola tai te chuan are saron ho ma chu la cham ri la ati chuan hlim chuan a cha kom khup mai ma se ka man ka ring to lo in ron leng man don time ti na zota tai te chuan ka shelo man kher lo mai thei ma se keima bik chu ron kal ngai ka tumang atia hlim chuan hei in leng kanaya ka valu tange zana ka lo biang che tin phone chun da du na a in leng chu ma fili ni ti ala soi du ri lo ni ina valu chu a soi lok ang nge in ruat chuan ei rong alo bol tur tura mai chana ma fili mel tha ti zia chun soi chia ma pui chu lo i ble choi thin ruat a break ra ngai le to ti shein hlim chuan topic a wathak wat pui po a thove huai mai an thut lenga ukule len da chu la sonin room lama dan tuma ma fili chuan khoimo kalo perchin ati chuan pui chuan a peve maya ma fili chu zaya a zai thiam ti chun shethawa ma se life a chuan a thiam an ti zual hle hlim chuan uma fel gitar pa ngai ka kolasin kalo la donem ni ati chuan ma fili chuan angai lo ka kalzo ka nge nidanga kalaron leng liang te in chu amai tuma ruat chuan oi uma fel ka chum kep tak tak che hai kan vok sare phon le arsa te ka siam vela ati chuan ma fel chuan ui lo ruat a hi ti tak tak em ni tin ain thla sung hle hlim chuan a uma fel ai ve mai ro ti tur pai mo deuh te in ai ni lo chuan atia ma fel chuan a ka ti mai sin mole eng poni se ai ve mayang ati taringota chutia cho ai ve don ta ka chuan hlim chuan gitar chu wala chuaka pui chuan man dewai sak emau dai re ti la kha hlim tan kalo thang ati choi sapa ma fele chuan uluk takin a saksaka a samoi boka hlim ngai to na chu kal thui hle mai ami tu nam chiama ma fele chuan muin an ti ta hloma an rin a in ma fele chu lo zawa anin kom ngai in anin nel ta phiana hun hlimom le hriat reng tlak ma fele chuan a man pui ani bere an ngai san le an du nu in ruata zara hlim chu cholhui aron kil puya ruata point a siam tuin a siam hnem ngang mai hun toite mangin ma fele chuan thu soya hlim chu pathian in hatlat turin tia engkim siam tu hian engkim hi alati top dona khovela hian kumhlun tur eng ma om lawania voina lunglenga chapte hi nakina chuan kan lathi ve lenga nakina mi ten min langai ve lenga chutiangin hring nuna hian thil sang kan tonga thil sang kan hlo thin ma se chung thil sang min ton tir tu pathian hi hlo ve ho loila nakina engkim nei tu kan lani donani tunari chuan a hlim chhona nia i khuala har dona ma se athim zong ringotin thlir lola nang chu hei ibula ikiang om turin thian rin om tak pani pathian na pe chea ti pa chuan ruata le pui chu nui sak pa chuan a han ena ruata chu aloin ti thei viau mai ka phak ang tok tokin pui ingai na chuan ka ti ve thei tok te a om ve ni ngai chuan ken hong reng don ani te in thu soya hlim po ron ding ve in tong trai na hun ten man zo chuan ei ta ni are sa chuan ma fele chuan texin ma fele chuan aom na te chu han rila are sa chuan makati hle a an hanin video call a hlim po chuan tun ma are sa la karil ru kha apai bo ve tial to a in fiam tunin hlim takin anin betlanga an nui haudar dara rota chuan ares bicha i boxer hak nge khamin ron honte ati chi chu pui chuan rota chu chum fok an pathum chuan an nui dar dara phothim zol ta ka chuan ma fele chu ho turina chuaka hlim chuan motor thleng chu zuk thlain
anin mang tha taria ma fili chuan I chuk main karon leng le donia atia ti chuan anin lampan chuan ain khal ho vele tani room chunga chuan RS ata thian ho chun zaya anin fiaman nui ho dar dara RS chu a har wangin a hlim thei boka azin puinu ho le a thian te chuan an nel zual hlea an hlim pui tak zetani pual ba ta chuan a hruai chuin chirlo kher mai hruai non le podu zok hiala zanania RS chuan hun thol nei ve zokin an zin na ram zan bo ruak chu a hi wanga aril ru hlim hlimi lo langa voi khatma an hanin mule to lo tu te chu ngai to in angai ve hle maya anin ton masak ber zante an ina len lu zana hlim hlimi cha boi lu tuk te chu amit thla ron thar wai waya an him ve su mai zan rei to taka chuan hlim hlimi chu kolin alo busy tlat maya are sate omna lama chuan zanlai pial to ma se Mizoram lama chuan zanlai ain tran ve meka chu tiang zan raya hlim hlimin phone alo lamang chu makatin tunge bia kang tin ngai to na sa hlea ma se ngai to na thil dang ron lut le vatin engemo tunge biak ti thlenga kalo ngai to ve chiam ni ti in ain thiam lo ril ru hle a thian dang te chun mu hil thlor to a zandanga chuan are sa chu mu hil ma saber thin khania chumi zan kher chu hlim hlimi chu thianang talpon a ho tur tha du na lian takanaya khati khop khan min ngai hluwa hun hlimom tak hriat reng to tur kan mang du na hriat lo kara liam le mai tur chuan oi om mange ti in an hotel tu ver zona chuan a thungoi renga are sa te om na lama chuan dar ni a revel to a are sa po mut chuakin a zem tran chia a ham de bai to hlim hlimi chuan phone chu mang zoin are sa phone call chu a muwa ka call ang nge call lawang ti na ngai to na sa hle mai a thin lung chuan call adua ma se a chia le thriat na chuan ti boi to lo adu thung a phone chu tuaya mut mai a han tuma a phone a han en chu are sa chu alo met call pal chu niin alo la chia nge ya shreru tak chuan I call ka muwa enge ni ta tin a zot wata are sa chuan ivan lak ve zana rei to nen jinglam ani to ma zoka tungai biak tin a zot ngal wat hlim hlimi chuan taiten en kanin bia ati chuan are sa chu meng phok de sha ani mo invain ko ngai to ve tin zawak lo chuan lui saka nie ai kon ho hi zara ka mer hriat chonul to a in fel hlomin min ngai sak hloma min naw in vek ni mai hian ka ria kumlama ka rol pui de vek ni ma ula ka tan chuan uang mai ni a han ti te duwa are sa chuan awamak te duwa tunlahi laltai nen hian irin benasa riau enge chanchin deu a omem ni tina zota hlim hlimi chuan omlove kanin ko ngain kan mi zelo in milphiana tina chang liam maya are sa chuan aril ru chuan hanin kop mai se taite ril ru thaina fel sia chu tiang bokin hlim hlimi po ma sen pan hi hian ngai zong an ngai sak lo dun bok sia chu tiang zong in bia chun ni ring chi si lo hlim hlimi chuan engei ngoi vung imu thloem ni tina zot le wata are sa chuan thil ka lo ngai tua engtika moi chuk don kha tina zot le ngal wat hlim hlimi chuan kar le Thursday ani chu voin khan kan ti chiang chia phur lo ti hriat tak chuan han changa zoi saphian enti ngei ron hodon tak tin voi khatal mole bai sei tak chuan han zota are sa chuan kar le hian ani ome mut chuak kham deuh chung chuan han tia hlim hlimi chu ngoi wangin kanin human don to lo chiang ani mo ati sapa are sa chuan ani mel chunia karon biak chanche fel tak khan lom la phone mangin kanin be fo donia ikalma karon thlave man lo tur che hi kain thiam lo tak zet ati ve siama hlim hlimi chuan poilo a haulu tuk hei izara thian tha fel tak kanaya uma feli ta thlengin min ngai sakhop mai kha I ham na sabe boisi mutoro pumal so ma chanela te khan ham boy jasu ati ngal zeka anui sen bok are sa chunui sukin a chuak thin emalo mole ani kamunge hun kan nei dana zirin kanin bele zel donia tin phone chun da taria hun kal ve zelin are sa te po karle lok chuan ho ve to dona anom na hun chu nuam viau ma se zora mangai to ni ni khachu restaurant changkang tak bakhata chuan an chola maklu tuk tak main are sa zai an lo play ve lol mai are sa a thu chun lo en du hle a are sa point makati bok a phone chuan thla lain are sa chuan a hanin mel hriat tira chulaya om ho chuan kudan beng dara a thenin thlan lo lak pui bok a hun to na hriat reng to tu te zinga mi ni chunga thil ton hlimom tak te chu message in ma feri shil ve le thina anu tenen anin biakin
chan chin le thil ton sang sang chu report na sa thin le bok ma feli le RS anu te chu Thailand zin ve ang mai an ni ma se an hrening lo RS hin nga ya biak reng an chak zoka ani la hi a om na pianga atlai mai zel sia February thatop lamani towa zoram boruak chu alum chho tran viawa zan boruak ro alan nuam tok le thung chun lama thingtlang hun sang sanga lawan hala wangin khuwa dur deuh khoya mai khu boruak a zam che che ya hlimhlimi chuan chung ni dul rui mai le chung nge mai khu ni ti riat mang lo kara kol kila liam hre mel taka ni ron lang viai vie chu thlira anu le pa te lo hal azui ve tumte amit thla ron tharwai waya abenga chuan an lo hal na mau puak ri te thleng chuan a cham hi ala an lo hal na him china tangin anu le pa chitla kha alo en thina meiwap lo thlok del del te kha alo man thina apa chuan a hnaya lo om lo tur khan ati chen thina o heng hun ang te hi kumtin ala ron her chuak le thina nga nangni zong in ron her chuak ve to ngai don si lo ti in amit tui chu aparol kianga atuk lok chu Delhi kal hun chu ni to sia a thian te panhi la anin laman phei to a ama te chau chu in chunga chu na thuwa tlak lam hoi chuan ngoi rengina ngai to na chu ko mel mela a hriat lo karin ni po alo liam fel der to a chumit lai chuan ei rong po bol pei lem lawa engma po ai chak hek lo a thian te panhi la chuan zana kan ron kal man chawang anti boxi mal le zual hian in sia mani in khongai na lian ta karil ruala om halin enga ti big nge tin van lam chu hoya pathian chu han chua chal hial mai chu chaka ma se chu em chu ngam si lo chutia mal taka om lai chuan phone call chu dongin a han chang wata pui chuan in thlasung takhian film kati pal lutuk kanu nuam sam lo lutuka zanin chu karon kal thei lawang kain thlasung viawa kanu hi kal san chi ni boxi lo tin in thlasun mel tak chona phun sep sepa hlimhlimi chu ngoi ngal roya zoi muang aron tong chuakin nusiami chu a BP sang wang bok khaim ni tin han zota local thei ram se chu ati hlea ma se som lui ngam bok chi lo amit tui chu han hul zewa a poilo naktuka ka kalma I man chon min ron thla ram tumla man lo pona poilo ti chuan a changa pui chuan I thin rim lo tiro ati zoi sapa hlimhlimi chuan rim lo lutuk mani om hi ka du zok hrim hrima in ron beng cheng le wak wakanga ka pei lo lok lutuk ati pa chuan zalo ti hriat takin anoi luya pui chuan ka thian min hrathiam mai o ani kan dange tin phone ada ngala hlimhlimi chuan ruata tal la ron kalang chu tin ruata chu han phone a ruata chuan phone chu lo chang mai lo anu de ya chuan ron call letin hlimhlimi point a room vel chu ati fela RS kut kor lumpek te chu abeka chuan uluk takin ada tha a thalak atar te chu hre takin apot thlamol mola atawela RS thalak a print te chu a han en vong vonga amit tha RS a ain shruk dona a hriat chu chia lai te kha langin a lai hle ni kha khang hun le tunin kara hian thil tam taka thleng le towa hun hi kal chak ngot mai ruata chuan ron kolin hlimhlimi chuan phur takin a pick up a iwa han man mo lo ve hei dar sari retrep ron kal toro ati ngal ruata chuan oi hlim min hrathiam te kain thiam lo lutuk min ngei don ti chu ka hresa an chia min lo du ni point min lo bor bor mai ro eng ma ngai tu hmasa in zanina in nei tu pa ka puyang che ka ti sia an office thil kan buai puya alat tam lutuk chuan lam ka siam ngam to si lo hei kama ka chia tem khai hrianga zana ron chhole ngal ro tia ka chho mek ati ngal zung zunga hlimhlimi chu lung oi lo ve lek leka ruata tal chuna ron thla ma se ruata point atan huna nei bik lo chu ni sia hlimhlimi chu ngai tu na film man lo in a thin rim chuna phone chu off maka tuma thla tu tura nei don lo ani ringin ma taka mut mai chu tuma arpum hem tura lo ruwa man frichami te in tur alo le lok khote chu bol lo boma chuan pai mai atuma in nei tu le an colony then kha thawon ron kal sap sapa hlimhlimi chuan nui sang chung hian alo loma an mamu angte aken thailo tur tam tak chu alak tir trawa reilo te chun thut puya an ti ti ve luam hloma an ngai tur thu te soin in nei tu pa chuan yom ve ni ti hriat ringot po khan itin nuam ve mole thom nei lo mala zingkar in hakal tur le I zan holam mu ringot po kha nuam kan ti sin le I ngai om don hle mai tin a ngai tur thu te chu a soi ve luama aril ru tak takani hlimhlim hi tong tam lo ma se tlom ngai na fel rewa
an colony hian an nel hlom hle a imung ma du om sia ti in an trin hloma hlimhlimi chuan lo om se ti viawa ma se soitur vaka hre to bik si lo anin pia chia in lo ve tho chu chuak nu hnung berin arpuma lei chu peta daya kasiam le pe thlot lawa ti in a in tur nei then khat po chu a pen nuala a thenin mutbu te po an changbok arawa semani berang chu te chuan an chua san kim chuan are le ta duka mut mai atum towa darit le chan ve vela chuan a kong khar kik dat dat thom chu ria muang cha nga thawin awa honga taite chu kong khar zona tak chuan a lo dinga asira chuan ruata le pui chu an lo nui var vara surprise tin an lo awa pon lama chuan uma feli hawin samsonate moi moi te peter ten ron kalbok light eng bula chuan dingin kan ron tlaim tin an ron aw ve boka moi moi chu ron zai chho ul ulin hlimhlimi chu a tra nui chuawa ruata le pui chu mel ho tin a chum ngota a in la chu a lo ruak to si ai tur la midang lo pe vek to bok sinen a lai hle mai taite chuan pona hian kan ding reng don ami lo lu tu te ti vela nui sun sun pa chuan atia pui chuan ni e hole mengu a lo te ve sep i zak lom ni ti pa chuan lo lu tu lai tak chuan atia an ron chho khom trak traka ruata chuan hlimhlimi in lo ruak han mai a han mu chu riat lo karin amit tui lo nam le mana pui po chuti bok ma se hlim taka oman tum luya an thianu aizola azan hnung ber hi dam chunga a hriat reng to tura man puyan tumani pui chuan khonge ka nei tur ilo ruam han ho chu tina zot wata hlimhlimi chuan ka thin rimin thenum nu ka pedai to in thlashung ru tak chuan atia ruata chuan khatianga ti tura min ti tu chu taite vekhinia surprise ang motia tin taite chu mel zuk zuk hlimhlimi chuan lai deuh taka taite mel pa chuan ngalvia su tina dara chuan han chum taya taite chuan ana tina dar chu han tuai sat sata moi moi chuan tiro ei tur chu order mai ngo how to hian ka nei tur midanga peta dai sia ti pa chuan hlimhlimi chu ena anui var vara KFC in ordera drinks thanem takan cha bok games rang rang khelin an hlim hlea chu zan chu ralanga mirama hlimhlimi chu ama in amal tat to donani ma se chung ahmalam hun chu alangai tu adu lo atun hun hlim om tak chu am takaman ri mai chu du zo kani an thian ho chuan hlimhlimin mel hriat tan na ni sharengin an thian pa rs chu an video call vea ani po hun thola nei lai takania an chevel chu lo en ve renga alo tong ve zu zo bok peter chuan ava fiam sek boka moi moi chuan an rik deuh hlut no chuan games khel le rota rs po video call a tel ve turin an ti bok rs po chuan alo yes ve mai boka kil khada tangin ma fele chuan khapa kha aum na thabik si a fair don lo e ti na vanuya rs chuan karon om ve thei hle nem le min ngai wangani kha alo ti ma fele chuan ka ngai lo che ipumal somanen khan lam vak vak ulani chu a han ti khera icon ho chun lo nui dar dara rs chuan katel lo top mai turasin tin ma fele chu rum to kina mela ma fele chuan phone chu ada son dai an do kan lam chu entira rs chuan ti khan mo min ti don ka va thu lo tak tin anui kar kara peter chuan engei mu tin rs chu bia rs chuan eng ma mulo tia lo changin an nui dar dara moi moi chuan ininom game su khelangu rs po kha lo hoi tir veru tin an hoi tira truth or dare chu an khelta an bottle chu spinin an thu khom la ya zona chan har sa tak tak an siama an chan thailo chuan ti tur har sa tak anin pezel boka an limlu tok chu an nui khek le war chen limlime zona tak bottle chu vir topin ruata zona zoni chiania truth or dare tin han zot ma zate te ya an thil ti aza thakin a har sat thei ema wang chuan truth chu thlangin limlime chuan har deuh lo o ati lok na sa ma se ruata chuan angai poi mo lo nang lal himpui ka zota che J.Lalrosanga hi ila du in ila mangayem an vai mai chuan hlimhlimi lam chun en vek hlimhlimi chu thina phudap dapa ma fele chuan rs chu alo mel zuka rs point phone atang chuan uluk takin hlimhlimi zona chang tur chu alo en ve bok ole khati zong khani le pot se ngai thatu zong zong te chunga kalome la kan thlang lenga hlimhlimi tan rs an apa pola apa hretang na ta na sakha thango chuan historia hlimhlimi ti hi tak takaniam ti min ron zot ve le nor thina
atakani lova bung khatna khan atir lamang khan comment kha a thalo lam kha omnuala chung ho kara chuan hlimpui ti hian THAWNTHU ni hi chuti khati ti vel khana ron komena tuna ziak le sakro chuan changtunua min hmang he te aron ti fiam thu vela ole tin kan changa kan soidun vela kan fiam thu dun hluta comment na khan ziatum na poka nei to chuang lova anu fe a thla liam nu vela niang tu ka han ziak le a ti chuan changtunu hming tur hi ka hремai lova heta comment kha ka hre chuak zuka a hming kha ka hmang tam mai ani chuanin tu a kha chuan ma fili kharon ti lan ka tum lauta hlim chau kharon ti lan ka tum ta ang khania ma se comment atang khanin hlimmi ai khan ma fili khan du zok ta ka wang khan THAWNTHU ka te khan kan her chhole char khanita hlimmi ka poimo mun poimo ta ka chan to wang khanin apai bong thei se ti hianin kan hran tial khania poni se la chungai thang Avamak leishing nun he chung kim te a len lain mo dan zo lo om lai sang vanga thafam dai rian chang mai i shai leng ten kan tiam nem le phong chang mayan kan phal lo che kan zuam nun lo dam lai shing nun zua tel lova kan mang tur hi rum lung ni thai shai choi leng te kan vai khwa a sei do ne kan phal thei lo dai rial sanga kapa lo ho le ro dam ten ile le nan ti dam narun bel zai kan re la o thei ni se nei lum khongin idam nan sen kan hua masin shin mi dan ruan chang si lo mo lung lam vaya run lam beli chun ni aliam tlai khwa varin ifam chanda alori shai choi leng te kan vai khwa a va sei do ne kan phal thei lo dai rial sanga kapa lo ho le ro zam le ta chu apui vào ten vul zayan re nun lui ro vul ni om lo don lung ruk shil a hai lua mariak ten e kan run belin isulin nu ikut suak le kan san tok te hi bitui nen e kan thlir vong vo run lum ni thai shai cho leng te kan vai khwa a va sei don e kan phal thei lo dai rial sanga kapa lo ho le ro